Awle Mizo Tawng Grammar channel lo en thin tute chibai leh vek ule. He video hi min lo like sak turin kan ngen cheu a, tichuan he channel hi khawngaih taka min lo subscribe sak turin leh min lo share sak turin ka ngen tak meuh meuh bawk cheu a ni. Tun tumah hian maithei chungchang ka rawn sawi dawn a, thumala hman hun leh zia hran a nih hun kha ka rawn sawi tum ber a ni a, kan lo hlawk pui leh ngei ka beisei e. Mizo tunga thumal kan neih zinga mi mai hi adjective atan leh adverb atana kan hman thin a ni a, adjective atana kan hmanna ah chuan noun a rawn qualify thin a. Naupang mai a la ni a te kan ti thin a, adverb atana kan hmanna ah chuan ka lo va kal mai ang e te kan ti thin a ni. Hetiang hian a hranga kan mal dintirna ah chuan kan tawngkam a zirin mai hi adjective emaw adverb emaw a ni daih thin a ni. Tichuan, mai hi amah a mal dintira adverb atana kan hmanna ah chuan auxiliary verb thei hian a rawn puibawm ve thin bawk a. Chungah chuan adverb mai leh a rawn puibawmtu auxiliary verb thei hi ziahzawm loa mai thei tia kan hman chuan thei mai tih tluk pui ang chi tawngkam hi a ni ta a ni ta thin a. A tul huna che mai thei turin lo inpe ang che u tia kan sawi hi che thei mai turin tih nen tawngkam awmze thumhun deuh reng a ni ta a. Nunna chan mai thei dinhmunah a ding mek tia kan sawi pawh hi nunna chan thei mai dinhmunah tih nen tawngkam awmze thuhmun a ni leh ta a ni. Hetianga adverb mai leh a puibawmtu auxiliary verb thei inkawp hi ziahzawm loa mai thei tia kan hman thin hi mood dangah chuan a subjunctive mood form kan chelek zui ta thin bawk a. Hriat mai theih turin sawi ve thin teh tia kan sawi te hi hriat theih mai turin tih nen tawngkam awmze thuhmun niin awlsam tia neih mai theih a ni lo tia kan sawi te pawh hi neih thei mai tih nen tawngkam awmze thuhmun a la ni ta zel a ni. Hei vang hian mai hi a mala kan hmanna ah chuan adverb niin thuai, nghal, vat a dang te tih lam hawi sawina tawngkam niin a rawn puibawmtu auxiliary verb thei nen ziah zawm lo a mai thei tia kan hman hi chuan thei mai tih tlukpui tawngkam hi a ni ta thin a ni. Hetih lai hian adverb mal din mai leh a rawn puibawmtu auxiliary verb thei, inkawp, thei mai tih tlukpui sawina mai thei tih nena awmze inang lo, thil chiang tur a nih leh nih loh hriat chian loh sawina tawngkam atana kan hman adverb thumal mai thei hi Mizo tawngah hian kan nei ve hrim hrim bawk a. Minister in kan sikul a rawn tlawh thut mai thei tia kan sawina ah te a lo pass ve mial mai thei asin tia kan sawina ah te hian ziahzawm a kan hman mai thei tih thumal hi chu thil ni thei leh ni lo thei te, thil thleng thei leh thleng lo thei inkar angem lo angem sawina tawngkam niin awmze hran nei adverb thumal a ni ta daih a ni. Hetiang hian adverb leh auxiliary verb Zia zawm loa kan hman mai thei leh an vap thumal liau liau mai thei hi an awmzia a dang daih a. Fianrial ah chuan zuno pawh dawm ru ve mai thei chi hi a ni a, tia kan sawina a mai thei leh a hmel atang khan zuin mi a ni mai thei tia kan sawina tawngkam a mai thei hi an awmzia a inang lo tih a lang ta a. Maithei hi chuan zu no pawh dawm ve thei mai chi a ni tih a sawi a sawi laiin Maithei erawh hi chuan zu in mi a nih leh nih loh hre chiang lova zu in mi a nih kan rin thu kan sawina zu in mi a ni ang em ni lo ang em tihah thil chiang lo kan sawina tawngkam a ni ta daih thung a ni. Hei vang hian Maithei leh Maithei hi inang emaw tia duh zawk zawk chu lek chhuak mai mai chi a ni lo a, Maithei hmanna ngei ngei tura Maithei hman tluan chhuah vek tum phei hi chu a tia tihsa loh niin a lang ta a ni. Chuvangin thil chiang tur leh chiang lo tur inkar sawi nana adverb thumal tha em em kan lo neih sa. Maithei thumal hi adverb mal din leh auxiliary verb inkawp maithei nen hian an awmzia a inang a inan miau loh avangin maithei leh maithei hi hman pawh loh tur a ni. Awle khati khan maithei hi ziahzawm a nih hun leh ziahhran a nih hun kan hre chiang thei ta. Kan lo hlawkpui leh ngei ka beisei. Inzavaiin mang tha leh vek ule.